Zinglamdar ni anitawa motel bathroom ma chuan phone mang turin alisi chu aron luta alisi hian akum som thumna amang ve meka apasal erika chuan ron bia in aron hlim hle maya anupui chuan tunge ompui ti hanrengat se chu athin chu asave phat mai theiani erika chuan fertility doctor an mu thei tur thu te chu phur tak chuan aron hrila alisi po chuan phur mel tak chuan alo chang le ta mase ani nadik taka chuan alisi chu ama chi in chu mutela chuan omlavin abielpa chona nen chuan an omduna alisi chuan mipa pahni arualin alo kopreng ti na ni alisi hi company pakhata social media manager angina thok ve a convention poimo taka kalin chumi ho lampang chu ania motela tang chuan in check out in an in lampang chu an pan dun le a erika le alisi te hian fa an nei theilawa erika chuan alisi chu aduat thiamin fa nei dun theinan theitop chu achu athina chutia thuipo an tlan le ma chuan jona chuan an fuel chu akam chakreu chuan a hria a amani loka athuna ni wang chuan mak chu ati hle maya gas station nai bera chuan gas thun tur chuan an ding duna jona chuan petrol chu athuna heti lai hian alisi chuan in chung lama chuan coffee chu alo zuklam ve boka an petrol chu alo li ka wangin chumi wang chuan alo kam chak em mai kha alo niya dor chung chu alo re in tu ma chu an lo ummi lo maya an au thina tu ma nan chang si lova a coffee leina chu dokana chuan da in bur chuan an del nana chutia poisa dokana anda lai chuan a ma chuan thisen lo kai dok noi mai hi a muwa a hlau thong chuan chua mai chuan tuma ma se chua tum lai chuan ambana tak mai chuan sniper hian arong ka pop maya voini voithum lai mai chu abul naya chuan chu sniper chuan arong kap zui le boka alisi chu mun himlama chuan engtin tinemo wak phein a him thei hrama ma se puitu a au na chu bengong bula aw ang chawani jona chuan motor chunga chuan music kalongai thlaka wangin dor chung lama thil thleng chu engma a hremi lovani alisi chuan abana anrong ka na chu puan chuan tuamin an dak dek deka chuta sniper chuan omna bullok mai chu arong kap thoi thuak maya dor malam kong chaka billboard atang chuan anrong ka pani ti chu a hre theya dor chunga chuan alisi chu dan chep chuan a ommeka a thian pa jona la chuan engthilma la chu a hre der si lo alisi chuan metar lavak lava a phone tla chu wachara man chu tuma mase chutia bandon lai tak chuan chu sniper chuan a phone tak mai chu aron ka saka chutia mang ang taka omlai chuan a chung loka chuan cctv camera monitor hi lo omin chutatang chuan chu theina tur kong khar hi awa muwa chumi lama chuan thom na wak lo hi a hrezui boka chutian hoi zau deuh chuan abul nai loka chuan walkie talkie hi alo omani ti chu awa muwa mase chu walkie talkie omna lai chu sniperina aron mu theina lai turani wangin la tur chuan film khur chu angai viau ome alisi chuan chu walkie talkie chu lockdown tur ngai to in ei tur vel chu boruka chuan an vora sniperin chu thilarong ka lai tak chuan chu walkie talkie chu avala a alisi chuan walkie talkie mangtu chu vabia in rang taka police phone ngal tur chu na tia mase chu pa chuan anupui ameliai chu atha imti chuan alo zot dei thunga jona po chuan an motor fuel chu akang le to ni ti hre in enge chan ti chuan motor atang chuan chukin an motor hnuai chu awa ena alisi chu alo le thar to ema wang chuan dor chunga chuan ama wazong tur chuan avaluta jona chu in chunga run lut deuh chia tia chuan sniper chuan a ngonga chuan arong ka saka alisi hna chuan ama puitur chuan ron ti in sniper chuan chuti lai tak chuan arong kap hlum zeita ni a phut na sallu tuka wanga a thlau tak walkie talkie chu chuan ona chuan lovati nain a biak mek pa hne na chuan a hming te chu hrila dor chunga andin mun te chu hrila chupa chuan anupui amelie bok churn zotin alisi chuan ama lo tuma dor chunga an omlo thu chuan alo chang le a chupa chuan police biak to thu le minute som panga hnu vela police te po an ron thlen thei mai arin thu chu alisi chu hrila
มาเซอันนูโลกาจวนรุนดุยินโจนรองกาบลุมตูสไนเปอร์ปาเล็กจูอาลาวนียาวอกิโตกีกัลตลังอากอมดูลาวนีจวนรอนชุกลาอินอามาจูตีลุมาจวนอาวาวจุยโบกาอาลิซิจวนอาอมนาปีโลกาจวนไลท์สวิสจูอาอมนีตีเรียอินชุงอาไลท์จูอาติทิมเทยนีจวนตลานชวนเจนส์อันนี้เทโดนนีจวนในงายาดอรานทิลจอร์มังจวนอันวมทรีนะมาเซอาวมฟูเทยลัดเหลาจุดที่กุนเนียมจวนอันบีรุกนะชัวร์จวนเกณฑ์ในนีตีเรียจูอันบีรุกนะชัวร์จูเตลียมนอร์นายินไลท์จูออฟจูตุมาสไนเปอร์จวนอารมณ์กาบทรีนะมาเซไอมเพนลัดตะวังจวนอากาฟูเทยลาวะอลิซิจวนไลท์จูออฟินดอร์ชุงจูอาทิมตะทรับใหม่อาลิซิจวนเรดิโอจังจวนมีดังจูเบียกันตุมทรีนะมาเซสไนเปอร์ป้าเท้าจวนเอ็งคอนเนคเลทรีนะสไนเปอร์ป้าจวนมีดังอันอมเหลาทูเลอันอุปุยอามิลีเตเนนะอันปฐุมบากินตูมาอันอมเหลาทูจูอารอนฟริลาสไนเปอร์ป้าจวนอันอุปุยอามิลีจูอาติลุมานีตีจูอาลิซิจวนอาเรเทียมตาอามิลีจวนอาปัสสัลจูมีดังเหลากบสันินอาปัสสัลทินริมจวนเฮตียงเฮียนอาโลเจตาอันนี้เมลนี่จุดเตียงทิลอาลิซินันเรียจวนอาเหลาหน้าจูอาจวลเศร้ามายาอันนี้ปอจวนอาปัสสัลเอริกาจูไงจงดังอันนี้สันสียาสไนเปอร์ป้าจวนอาปัสสัลพัดสนาวางจวนอันนี้ปอจูอารมเบเวตไม่ยมนีตีเตจูอังไงตัวหน้าจวนอารมลูตาเงนี้งะมีบวยหน้าอาโลวัตเตลเวปัลเนียงตีเตจูไอไงตัวนั้นสัตเลมายาจูเกสติสุนาจวนการประคัดฮีอารมกัลเล่ามายาการจังจวนมีประคัดโดฮีอารมชุกาดอร์ชุงอาจวนรอนลูตินอาเบียลนูอามิเลียจวนจงอาอลิซิจวนจูปาจูรังตะกากุนเนียมตูเลสไนเปอร์ลมตักไม่อาอมทูจูอาริลตัวมายาอารินดานินโดจูอามิเลียเบียลปาอันนี้ไงปอจูอาริงาอลิซิจวนโดนเฮนาจวนรังตะกาพุลิสโคลงาตูจวนตียามาเซโดจวนอาฟอนจูอาการะอาโลดาได้สีอลิซิจวนโดนเฮนาจวนอาเบียลนูอามิเลียจูอาปัสสัลจวนอากาลุมโตทูจูอาโลฟริลามาเซโดจวนอาเบียลนูอามิเลียจวนปัสสัลละในเลาทูจูอาโลฟริลเวทุงาโดจูคำตรชุงละมาจวนอรุณวากลูตาไว้ขัดมาโดอรุณลุนูอินสิลายปวดตากละวาจวนไงดานดังลำตักไม่จูอันนี้เลตัดลัดมายาโดจอกจูสไนเปอร์จูนี่เทงเอ็มตีจวนอังไงตัวเลนัสมัยมาเซโดลาจวนสไนเปอร์นี่เราทูเลอามิเลียเบียลปาอันนี้ทูจวนเราจังเวนัสมัยบุกาโดจวนอาเบียลนูอามิเลียเนียนจวนจานละมานันโทชินทูเลอาเบียลนูมุตูระรงกัลสักเลียไม่ยันนี่ทูจูอาลิซิจูฮิลาจูทูจวนอาลิซิจูอติบุยเลมายาเอ็งจุงเอรินตูระเอ็งจุงเอรินเราตูติโปจูอาเรเทียมโตเมวลาวานีอาลิซิจวนรินเล็ดนั่นเนียนจวนโดจูอาเอ็นดอกลัดโตมายาโดนเฮนาจวนสไนเปอร์นี่เราตักกันนี่จวนอามตุราฟอนจูวัลตูจวนตียาโดจวนทิลตุมจูอาตานักลมตูทูจูฟิลินอาลิซิลาจวนสไนเปอร์จูอาโลตีบอยตูทูจูอาโลฟิลาพูร์เราเซตจวนอาลิซิตียงจวนอามตุรลำปังจูอาปันเพยาจุดที่ฟอนบันไล่ตักจวนสไนเปอร์จวนอาฟอนจูรงกาปินอามาปอจูอารงกาปลุมจุยงาลาโดคานอลิซิจูทุดิกตักเลวฟิลินสไนเปอร์จูอาโลนีเลวานีตีจูอาเจียงตะเวียวไม่อลิซิจูไอเทียมเลวเลมายาอามาวางินมีอินนุนนันจานันิสียาจูมีไม่เปียละมาอัตลานชัวเทนเจนจูอาเชียดผาสดนีอินอัลลังบุกันเนมูไทยเลวสไนเปอร์จวนอลิซิจูเรดิโอจวนรุนเบียอินอามาจูตัวทัดตัวนี่ตีจวนรุนโซยาอาทินังเงยตัวระมีติระวางินอามาจูตัวทัดตัวดิกตะกันนี่ตีจวนอรุณฟิลนนเลยมูเทลสไนเปอร์ป้าจวนทุดิกตะกันเรียนดูทูจูรุนฟิลินคอนเวนชั่นมุนาอักลานี่ตีเตจูอรุณเรวิกไม่บุกะอันมานี่วางินมิตังตะกินจักษวางินบวยนะอันในทูเตจูสไนเปอร์ป้าจวนอรุณโซยาอันโทนักคอมพานีจวนดำโดยจูอันเสียมเตมิวไม่มาเซนีจูโซเชียลมีเดียมันเนจาร์ไม่อันนี้ทูจูอาลูริลเวอาสไนเปอร์ป้าจวนอาลิซิจูอันดำโดยทะเลาเตโปดำโดยทาอังาฟักตัวจวนอาลิซิจูปัวสไนเปอร์ป้าจวนอาลิซิโทนักคอมพานีเตจูเลวเรวิกิน
ali si chu mani masial le midang te ham than na tur po palbuak saka sang taka in vordu mi ani thu te churon soi chuaka an mani ho ang chuan thian phu ni ti chuan aron vozui le boka mu thelo sniper pa chuan ali si thuruk chu ron puang chuk zelin ali si chuan a tho pui pakhat chu kaisa na du na lama mipat me chin na lama moi lo takin a cheni ti in a heka chumi wang chuan chu pa chuan a na chu chanin a fanudam lo enkol na turpo anei lo phani in aron sei chuaka chuti imbiak pa chuan ali si chuan counter lama ni hliap tam tak mai om chu wa mu in man tang kai the chu a in ringa chu sniper pa chu amili pasal tak takani ngem ti po chu a hrethiam to mep lawa a chan chu do khan amili chuan pasalala nei lo thu kha a soi miau mai sia chu sniper pa chuan do ta soi ani thengem mi tha du wangin an pasal te laka rin om lo te chu aron thlang ani thengem ti te chu angai tu na chuan aron lut mup maya chu mu thelo sniper pa chuan a ma tang dei toin tha tumin alo ve to ani ngem ti te chu angai tu na chuan aron luta chuti anin biak pa chuan ali se chuan ni hliap chu kaparin atlar pheidu maya sniper pa chuan athil ti chu ron mu in arong ka pa ma se va nei thak takin exit door bula chuan awak thleng thei ta hlau maya chuti rualin chu exit door chu alo in kaltlat mai ali se chuan chu kong khar kalna chu hon chun tum thina ma se a hong thei tlat lo chu zan re to taka chuan mi pakhat hi chu gas station a chuan petrol thun turin arong kal hlau maya ma se a credit card chu a man thei lo wang chuan thin rim tak chuan chulai hmun atang chuan a kal le ta dei maya alan danin chu sniper chuan ama thil ti ron hretu te chau chu a that thin ni in alangani ali si chuan sniper pa hne na chuan kaltir to mai tu chuan a khongena chu dila nawa pai theilo wangin na sataka a stress thu te chu hrila chu sniper chuan ali si chu a pasal laka rin omlawani ti te chu aron hrele zela a thil ti wang chuan hrema phu in atel lovin khovel chu a that jok tur thu te chu aron soya chu gas station pan zong chuan police car hi aron tlana masela chu police car chu ding lo chuan atlan tlang le ta sia a be seina zong zong po chu a tham ral le ta ni ali si chuan ngoi reng chuan an chona car chu awapana sniper pa chuan khoya nge kala tum te chuan aron zota asilai chuan aron chuji ngal boka ali si chu hlau thong takin dor chung lama chuan atlan lu le taringut mai ani chuti in chung lama atlan lu na lama chuan sniper pa chuan amal puya chuan alo ka fu sakhi alo niya amal puya tang chuan thisen na satak chu a chuwa wang chuan ni khor helo te chuan a om lek lek maya athi chuak chu ti re tum chuan thei tok chu chuwa ali si chuan chu sniper chuan chulai hmuna chuan midang po lo ka phlum to ani ti chu chulai hmuna thil da na tang chuan a hrevele zela alo tha to pa le a fanu thalak te chu chulai hmuna chuan alo la oma exit door kong khar kal na chu hexo chuan je hon chu tuma ma se kut chu atina pal le tatlat mai a beidong le mang ang to chuan min tha wang hian engma om zia a om don chung lo ti chuan sniper pa chu an hril ringota ali si chuan radio wa chuan Henry ti chuan an soya inun chu a khongai thlak hle mai ti chuan an soi chun zom boka sniper pa chuan tunge Henry chu ti chuan arun zot leta chuti em biak dun lai chuan kar pakhat hi rongkalin gas station a chuan petrol chu thun chuan an tuma motora ruang chu ron mu in a hlau thong hle maya chu vele sniper pa chuan chu putar chu arung kap luma ma se nu pui lo la tel tlat mai anu pui chu mang ang tak chuan ron tlan chuakin ali si chuan biru tur chuan arun tia ma se tlai hretani sniper pa chuan chu pitar po chu arung kap hlum lea amit mu reng lai chuan poisoi lo mi panhi te chuan an nun na an cha ne tatlat mai sniper pa chuan an panhi chuan an thisena chuan sualna abe tlat to thu chu arun soya ali si chuan fa lo nei le ni poin a fa te chuan chu suana chu an ron la chun zom zel don ni chuan aron soi boka ali si chuan anin an lo thu le fa lo nei ni poin ama anga doi zep le thim zinga biruwa mi tha chinga ni don lawani ti chuan aron chang let ve thunga sniperina atha tak putar te motor chunga chuan no pangsin din ti chu alo lo oma
chu ali si chuan awa hmuwa a hlau lutuk chu cheson ngam lovin motora chuan alo om reng chu ni in ali si chuan sniper pa hne na chuan chu no pang chu that lo tur chuan atia chu sniper pa chuan that duila chuan mana khan ka that dei tong ti chuan alo chang ve thunga sniper pa chuan motora no pang tan chuan anun na a hlan ngamangem ti chuan a ron zota sindi chuan o ti chuan alo changa chu no pang chu chulai hmuna tanga kalson tir tur chuan minute ni huna pek thu chu aron hrila sindi chuan chu no pang chu chulai hmuna tanga kalson tur chuan atia ma se chu no pang chuan thim chu hlo wangin dor chung lama chuan aron tlan lut ta zoka ali si chuan kongkhar chu kalin exit door chu hon ngei tum chuan hekso chuan a zeile tangat ngat maya heti lai hian billboard atang chuan sniper pa chu ali si tha tum chuan aron chuk thla a ali si chuan chu exit door chu a hong thei ta hlau mai ma sen hong chu pon lama chuan shutter door hian chu door chu an lo la lok tlat maya chuangai na chu a om ta lovani aduimo du lovemo chu sniper chu ama chon ngei chu ngai don ani chindi chu bi ruk tirin aman ro mu thei ang chu lo la in ma chon tur chuan a thei ang chuan alo in ring ve a sniper pa po chu reilawa dor chunga chon ron lutin ali si chu aron zong kuala sniper pa chu apasal tirani theingem nge ni nga a thona company ya akai san emo ama wangan ban tak afanu en kolna tur poisa nei lo pa khan ama that turin anlo reizo kani theingem le chuti rung kil sira arong kalai chuan ali si chuan athir ken chuan sniper pa chu lo chuna ma se chu ti hlumna tan chuan ala tok tlat lo chu sniper pa chuan ali si chu dar thalang so khe sa te chuan a the pop maya ali si chuan a mai tuamna mai kor chu phel sak tumin anin chei boi dun na samaya sindi chuan lau thong ti hriat tak hian abi ruk na tang chuan sniper le ali si te in chuan lai chu alo ena silai chu puakin ali si chu leya chuan aron tlu thlor maya athi ni mai thayani sniper pa chuan sindi omna chu ron zongin aron zong hmuwa a mai kor phela tum lai tak chuan ali si chuan anung lampang atang chuan aron be vele thut maya fire extinguisher chuan lo khongin ron din chu atum le lai po chu aluwa chuan lo khon sak lein hydraulic press a chuan ataksa chu anuk luta tunge ni ti hriat thei ma chuan alu chu aron ti per vek tamai sia he boina a thina thlen tu ber chu ti hlum chuan a om ta ni ma se ali si po chuan he boina a abul tum tu ber chu tunge ni ti chu a hre thei don talovani engwanga kha sniper khan mi thata chiam mai nge ti po chu hriat ani don talovani ali si po chuan a hliam na tak tor chu tur chuak zo lovin anun na chu a chan vele ta ni a sin to bera chuan chu mai cheno pang sin di chu dora tang chuan kongpuya chuan arong kal chuaka in thana rap thlak tak thlenga dam chuak om chhun ani ta ni